Lusei arsi pasal tha thang lura te u naw bung som le pakhat na ziak tu Vincent pachuaw bung masalama khan zol nuam pasal tha thal pong aten an khonula chen pui le athrian nu anon ruk chua wangin mong kai tlangwal te khan zuin an le khal ani kha thang lura te khan khuwa lu khalin an lal fanu te nen phei chuan an lo in mel du man lek lek hialani thal pong ate hian khuwa ron lutin an ni hian lo bara khai don nge in ngai thazel te ang mong kai ral do mi rual te point an mi du te chuan khuwa an la thleng lo ngei ti ria in an local nge na tura an rina chuan chin bi tur anin da ve renga pochunga luten engma an la ron choilo chu makan ti viau to zo kani walu pa khuang ru ma chuan do thei hi atangkai viau thinania thil tu le tangkai tur om selang chuan kan pasal tha khan remarua tin min ron ria tir nge ya anga lam kan chak phota ngai ani atia chinga poi cheta huna chuan chin kan threm emang halo ti ve bok anom na chu khuat train nai bok nen thom chhuat that ngam ani lo ba ka an ei tur buat sai tur point khothim nuwa lo chuan mei chem ngam ani lova tlangwal tan chuan anin omna chin po a om ve nge yang zirtir na thatak nuaya seilian an ni veka wangero in tu man an hruai tu te an nial kal lova thu oi takin an thu soi chu an zom mak zel mai ani thang lura te po por khu manen lal fanu e thing phur khan zui ta khani ya por khu ma chuan an mel ma chang mai thei lal fanu le athian pa chu hun tha siam sak nge ya tum tlat an kalama tangin an kaldun theinan ma alanga la an thing phur na turan thlen chuan an phur tur thing te chu la khom sak zung zungin thang lura phur lu tuk chuan fa thing ro pathum ngot mai akita nulatan voi khata han phur zo sen rual ni hek lo le apoilo ti hian ni danga inta na samkhai zo kang ti in phur nuam tok velin atan sak le veka mundem chang la ya chuan uluk fakhana tung thathlapin an phur khop an lak nuwa chuan por khu ma chuan wai chu tui luang ri niom takan thria chu kan thlang lok khu ni lo mo ti te reng pui izuk chian nga teang lui te lo ni phei chuan kanin chia dai ngal don ni atia reng pui chuan threthiam ve tho ma sela o po in an liam nuwa chuan an pani chawin an omta hang lura chu apur te reng nen alung phu chu asuduk dupa soimai tura khelo azak chuan in rebok si lova chuta tluang pui mel zau pa chuan thing phur hi anom mel ka ti an tingota tluang pui po chuan nom chang chum ve entirnan voini angte aron te ya ehe nuami ti velo ke po nuam ka ti tak tak thing hi phur reng mai la ka du an ti chu tluang pui nui azaru kher mai nui deu sei chungin hur reng ringot te chu anuam don chuang em ni aron ti ya kar hello le ani tluang pui sai kap to em aron ti chuak phut mai an ma ni lo bi thareng tu por khu ma chu nap dok zokin anuya reng pui po anui khur ve char char tho tluang pui po chuan nui za in sum ti riat takin mi pa chu ni la ka kap ve nual to in karing atia thang lura chuan nia i kap to nge ya pasal tha ni la ka zui chak ngot mai che ala ti zui por khu matrang lu tuk chu athin rim hlur to kani si lova min zui du don lovani mo aron ti chuan thang lura chuan a ngoi te khatiang lo lam kha soyang tluang pui zeb lowa chuan mel tha ka ti ya kanuna mu ve chak ngotang che atia nui hak pain tluang pui po chuan oi ke ai than tam o me mai inu po chuan ke ai mu cha ka nga ngotin karing atia ateulo email hi atha ti lo tu chuan ka poe soi nge yang chu baga kadu mia chemole atia atong kam man mak lutuk chu tluang pui chuan nui pui ngek awa han chak tak engtin moi ti tuna khan min du thui soi tatin ka ria lo tol nai la ka beng bula hian an soi thale te atia tim deu tak chunga tol nain thang lura chuan ka mei che mu to a chuan ka du ber mia che atia
oi ka van lom tak ma se tinge mia ti khai tel zela an ti chuan ka khebik lo alo chuak top ti in anui vura chuta tluang pui po chuan thutak a zetin lura o ulur min du chui ti der lo tura ka ngaya kalom tak zet keipo ka ngai na zong takini ti ina han nek deuh sala a huna chuan nula fing nge chuan boru ka ngam zok tlat hang lura ero azak po ni chia lo a zei lo vani pere an ti po tluang ta devin anin du ton thu po an soi chuak ta a avoi khatna nula tlang wal na lam hoi zong in thang luran nula ku ave ta ani anin soirem to ti ria in reng pui chu por khu ma chuana chua pui ta a e kha in lo in kom theimo ti in aruk tak chuan reng pui chuana u chu a ot hle hei te renge a tia thang lura chuan lo changin alung oi mel tak zet an phurtenen chuan khuwa pan le in an hokonga chuan thang lura chu ain ngai tua buai hle a anula rubo tu te hi an lalpa thu pe ka chean ni vai chuan an mel ma an ni ngal mai don si luang pui te u nau chu hril nga lo mai turem niang ti te ngai tuai na lo kal le mok thi reng pui chuan enga ti mok nge ni phak loi van lau om em ve aron ti ya thang lura chuan nui ka hau chungin animo ka duain ka lokal chakle thin alo ti ve mai bok huan thlen chuan ni herboy to in an thing phur le an han tum chu an phal to tlat lova chuan ni an mangliama zanri an bar fel nuwa chuan vaibel pakin lal chhon sang a bok chu an ti pui le ta ani pasal thal pong ate po an non nai ve to hle a mei cher nen chuan chhun lam angotin an pen chak thei bik lo ro ngai la chuan a kel ring ngam chi alova puak ze langai bok si pasal thal pong anau te pani chu an ha ngat hle chol po an chol jing vi avani thut muan ara khuang don tuang tia chuan korte tui luana mun thlengin korte tui film chuan han dot khol hloma an du to kan in nuwa chuan calciumin khuwa an la hlat zek ti chu korte atang chuan an chut hiam mai pasal thal pong a chuan ngoi te u zanina kher thlen man tur ti po om chuang hle nem elaya hian riak le phot mayang u tin korte kamzol rem laya chuan ria an tum le ta ani chuti lain thang lura te po lalle ka puya thule thap to in chhuna tanga ngai tuana lua tu chu thang lura chuan soi chua nge atum ta a an ti mol lai hun rem changa chuan luang pui min lo ngai thalok teu ke ni khuwa hi chia pui khuwa te kan ni lova mong kai khuwa kan ni in khuwa kan local chan chu kan nula pani ruk bo an ni ya aru bo tu chuan in khuwa hi apan ngei don ti kan rina wangin kan ron thlen khalani ipa pasal tha po aloni mai theya chuti ang alonia ipaina alamatran tlat chuan kan in mel ma en mayangai donan hei hi relok saula ka du wanga choi kani bok kanina chi alo kan thil cheu wangin min ngai dam don nia atia luang pui te unau chuan ngoi ringot reng pui chuan kan pasal tha chu ani em dona mon le tin thang zela chuan nilo ram sela atha kan mel ma hi chu kan dim vak ngai lo ti in tluang pui eroin soi tur he ve lo nge ni mi tui tling pam chuina ngoi ringot thang lurana enga tingai ngoi dai idu lo zong ka so em ni an ti chuan o soi a i tinge ti rain soi mai lo ka thin lungi nei te a i soi le tho si midang riat ve lo tur chuan atia thang lura chuan ka ti palani hetiang thil hi athleng don ti ka hresa bik tlat lo atia luang pui chu angoi le dai leng lot ara kuan thlein engma soi to lova aril ruana ti ero chu achiang reng mai zolbu kan panna konga po thang lura chu ain ngai tu ana sa hle a an ti tur ti tlol nan me che pakhat mai amang turani lo an tingia la aril rukil khata ero chuana chan phal der box si lo ama to ka buai zual hle a zan po amut thil tlem pha khop mai atuk jing ma taka lal in lampanin lal in an han thleng chu tluang pui chu amu hil mi alovani ti amit menga riat hle
an biak poina rul tok bakin a cha ngai lo reng pui chuan a u chu alo thup sak zung zunga an biak na po chu a chang deuh vat zel bok tuk thuan bar khama vai bel an pak tal lai chuan tluang pui ril ru tot lu tuk chuan kapa kan pasal tha te khodang nula ru chuak turin itirem ni atia lal chon sang a chuan makti mel taka afanu chu melin chemi engei soi om zia chu atia tluang pui chuan zeb hau lovin min thil ro kama hun thui tak hril tuani atia lal chon sang a chuan chemi chu tiang ti turin tu ma katir lova katir ngai bok lovang meichia an du na tel hau lova ruk chu hi ka du lo zong ani hrim chu eng tia min zo tangot nge moi ni le ti in tluang pui chuan itir lo tak ani chuan a tha e ka zot ve mai che ani ti in thang lura chu amel zawa ani po chu alo thowai mai tluang pui chuak chu chuan lam enge mo siamin azui chuak ve ta a luka lera chuan ding dunin tluang pui chuan kapa hian dot min la hil ngai lova tuna thil soi po kha dot ani ka ring lo bok ti chung khan min mel ma en tho donem atia thang lura chuan ipa ain rol lo tak zet chuan kan mel mai ni ngot na chan tura om hle ne ha dam takhan om phot mai te atia luang pui chuan ani lo ti chu a soi to a ilaring hlel thovem ni an ti le rama thang lura chuan karing hlel po ni chuang lovin kan mi beri in khuwa ron lut phot sela eng ki ma chiang maya a thaber be sei photang o atia thang lura hi tluang pui ne an in soirem don vela chet noi ne tu na ero atong kam a felle fak to thung chuti mek lain khatia cherhlun lama an tir let le ta cherhlun upa le tlangwal te po khangoi rengin an kholam panin an kal sau sawa kotchu an thlen po a chol muang lovin an lu tlang hal mai an mani bi zui tu te po chuan zui ve zelin khoton tir an thleng tan ta tia chuan an chin bi ru tu te chuan an sir lama kal pelin lal in lam chu an pan ding nal nala kuwa thim nai deuh to wangin tuala mu turan tam lo hle wanei thak taka tu ma mu lova lal in hnuai thlengin reilo te a lal in chunga pen lu thom po chu an ria uluk taka beng do in chung lama lal chuan upabela chu in ron thleng to animo engtika nge in ron thlena atia upabela chuan kan ron thleng chi ani tibul mukin lung oilo na nei iwahan angve atia upabela chuan kalom lovani mong kaila le akhon bol te so an lutan phiarania kadu mian tham lo le lutuk fiam thu tho nan min mang lo chawani ti in lal chuan han soi chiang te kan rot na khan pom meu na nge atia upabela chuan pom lo takani pom lo mai po ni lovin an nui kan ti zat thu an soi in kuta om te chu kan tan engma an ni hran hle ne kan kuta om ve thungero chu in lal fa pa te in pasal tha te an nia eng tia chu tianga rot na ron siam ngam nge mo in ni jok chu le min ti er mai ani atia lal sai rum vunga po chu a thohok mai ole zanria in bar zo huna kan soi thale don nia atia upabela chuan karil po tram to nek love ti in athut na nga ya thuwa lal chuan tlangau pa tirin valu pa ko tira an lo thlen chuan upahawan kimbok ne lalu pa bela chuan an thuhon chu soizar zarin athuti top nana chu tiang chu ania engtin nge ka pasal tha te le ka fapa chu kan lak chhuwa ta kam kan ngai dan theu soitum turani atia valu pa ron dingin chutia ke ni thu te hin ngai thak ve don chuan kan soi ve ange an kuda ta lak chhuwa kan tumun ta viau maya thazaya dor thei an ni don lo ti achiang bok tharum kan tho mai rul ta in ka ria an phu tangin tual mun mi kan kol te chu ma hruaya kan manga kan be thut donani tual mun mi te chu kan tan pho an ni mai dona poi soi lo te hliaman hlok na chuan ati tim nge ya chu kan tan hun tha ani thung donani atia an ngoi thap upa bela chuan valu pakam chuak ai rot na tha aum to chuang lovang ka thlope aron tia
upadang te pon an thlop thu soi sap sapin lal chuan valu pafing le ral rel thiam kan nei hi chu kan van nei te kan che dan tur chu achiang ta in buat sai deu angai dona wangin kan fa ti chuan lo tua ri deu mai sela ni som chung in buat sai nan kan hmanga engkim peisa vek nuwa kan che chuak chau dona ni engkim pe fel hun kan ngak dona ni chu antia nialan omtak lowa chuan thutluk narin tlak tak siamin an trin dar zuita ani chuti mek line zol nuam khokot chua chuan pasal tha thal ponga chu dingin anau te pani hnena khoi mulaya hian nula te hi lo om pui ula keima inlal ka han mu photange atia aliam chi atia chinga le tlangwal dang pathum ron lang thutin che ni chuan oi pasal tha ati thota an mani lo om pui tura thal pongana ti te chu an che man ei lo silai nan tin reng to si cheni te pani lom lu tuk chu an mi tuya nam par mai ani ro ngai po an pasal tha te mela mu ta ka chuan ake alo na ozong lo chu ni in an pasal tha te lama chuan tlanin an phei dun ta lok loka chinga chuan tlangwal te hnena an pani hian puar ula kan liam le ngalang ti in cheni te chu an that le that lo te anna em ti te chu zotin thal ponga naw pani te nen chuan an liam zuita a tin ani thal ponga po khan lal in panding zelin lal tuala thlen chuan lalpa karon lu thengem I pasal tha ka ni e in ti theiru tak chunga ti in lu dil thom chu in chunga lo om ve thang lura te ho poinan reve veka lu tur an ti nuwa chuan zang khai mel takaron pen lu thau thawin lal chhon sanga chuan Seheu ka pasal tha ponga la ni chuan ire kalo ti em laya iron lan te hlol chu du le mamo ine ni yang mo atia thal ponga chuan du le mamo em ka nei po ka hello hei mi khuali ne ni mo lalpa khoilam mi nge mo an ni chu le ti in lal chuan nia hei chia puilal fa pa te an ni hi chuan engmo hi local chan chu ni a atia thal ponga chuan kajin chua ke katia ita ninge mo karon hon chea atak ron ken ma in athuin karon ril ma cha che ani atia lal chuan ani mo eng thil nge ni ango nang mevin min hon chu a hludon hle mai atia thal ponga chuan thang lura te chu mel zau pa in anni point an omlai chuan a soi tim dewani ti ria in chuan lam siamin an thut mun chu an son ta ani thang lura te hanin son nuwa chuan lalpa hei inupui boral na po arei ve ta a ifa te hinulan nia an mel thabok nangma ngo chuan ven sen lo chini nei theya ven pui tu tur imamo ti alang reng mai chung zong ai chuani khohar nem tu turi imamo hle in ka ria ama ngai mel takina hantia lal chhon sang chuan eng chu soitum ni chemo ti in lalpa han soitlang pop maila inupui tur thatak ka hualani nangini duwa remiti chuan ron ruai ngal thei ani bok nula na khat khosak thale mel po za pui omlo takani atia lal chuan te ngot cha chuan khoilam mi nge moni reng le lo tin thal ponga chuan korpui nula chuan vor ngat mole ti fuin ti takina tia lal chuan ngoi te ama poina du ngot donem ni putar kan ni to ani deu ber himo beisei nei ru ve deu chung chuan atia thal ponga chuan chung te chu lau thong su I pasal tha hilangai na ka rialo nui hak pa chuan atia nang pui iti tak ro emmoni chule ti in do thule thilrin tlak lo I ma soingam tura min nga em ni alo ti ve zela lal chuan engpo ni sela amel te po han huma sa ila kom te po kom ma sa theila that chu mole isoyang khan khohar min nem tu tur hi chu kamamo ve viau mai hatia thal ponga chuan athalom zanria bar main heta karon fuayange tin chan man lek lovina chuak le a lalpo chu a hoi hai angreng khop mai thal ponga chu kot chualam panakal le wangin kot chu a thlen chuan naw te chu an ko lau lawa chang tu an om si lo
khoya chuan in om ni mo tinwa nuwa chunga zong zelin in van tom la om em ve tin han ko le lau lova ma sela om lo ko ang lavani at hin rim tran ta phiang sen cheu chuan ka mu huna cheu chuan in sak lo khopang le in lo khoi vai ni phei chuan in lu ka tan nge yang atia ma se chu ti lai chuan an hnung lama tangin enga ti mol mol nge ma ni ai lo phun tak chia mai ni ti thom hi aron chuaka anau te motin rang zetina hoya anau te ozong an lo ni lo a mel riat ngai lo mi pathum hian silai nan lo tin wang to tu te nge in ni engwang kalam hoya chengrang lek ngot nge in ni chule atia pakhat chuan tu te nge kan ni I khedu mo inula ruk tak lak let sak tu tur chele isual man pe tu tur che kan ni e aron tia thal ponga chu ameng kok mai nula ruk lam te soi dai chule in thu soi chu om zia ka re hau lo mai atia pakhat chuan kola kho chunga han lut la kan pasal tha te kha aruk devin ron ruwa yang che ani chu ti hian kan lo ko lang atia pakhat ne na chuan phuar turin thu a pe ngal bok kola chu liam zuinal nalin thal ponga po chu a chuan lam siam laman ngai sak to lo nuk zui dot in an om khom na mun an thlen chuan tlangwal tam zet mai thal ponga na han mu chu makati tak zet tu tenge mo in ni chule ati he hoa wal upa do vunga chuan kan lal fa pa le tlangwal te ron thleng sela in kho chopa nuai dar vek turin ni le ni lo chu achiang ang chu min hlau lo sak sak boka mong kai mi te nel sual kan ol hle ti in chiang don khop atia thal ponga chuan nula ruk te kha korpui nula ni lovin mong kai nula te an ni ti a hreve chawani mong kai hi mong kona tanga korpui lam nai deu ani awangin mong kai khuwa om ti la khelo tan chuan korpui mi emo an ti chu a om ve viau tho mai nakin dewa chuan kola rualin thang lura le pasal thaman ku nga te chu an ron thleng ve ta singa chuan che ni te an lak le dan le aron fruai tu te an lo mu dan te chu a soi zung zunga a soi zo chuan thang lura chu ameng sen ram to mai pasal thaman ku nga chu mel zawin engma a soi tak lowa chuan kan nula te chu tu thuin nge in ruk chua an ti vin thata thal ponga chu angoi ran mai thang lura bok chuan tu thua ru nge ini chu kan hret huaya in lalte an rol ve ani nga chuan in khuwa hian tuarang tuna kan fin fi angal turani ti in thal ponga le anaw te mi pani chu kho chung lam panin anor kal ta thal ponga chu hlimman vur te reng ne mit khap kar le ka adin munain thak lok mai si ala pom thiam chi alo nge ni kun ngur chuina kal mut ringot kot chuan thlen chuan an ngai tu har ve ta nge ni ngoi te u thian te u kho chung lu kheranga yem ni engkim ka soi ve kang atia ma se mong kai tlangwal te an lunga dam to tlat lo athu soi chu re om po om lovin an nor kal mop zela kho chung an han lu chu tian pem pasal tha le anaw te phuar chunga an ron nor dot an mu chuan makti in an zui ve ta hloma lalin an thlen ma point an tam manin an thom po chu a tha to hle lalmual thlengin lu ka ler tangin tluang puite unaw chuan an lo muwa thang lura chu an hai lo chiang hle tluang pui thin chu aphurang hal zoi maya oi ka du theilo thil poya thleng don ta em ni atia reng pui chuan khatin rin thuin loin ti ha ngal ngot su thil ria chian main itile chuk thin ti in na lo khaka an ron nai zela aman mu ngai lo khwal mel po an hotel ta makan tiru viau mai lal tual thlengin tluang pui chuan mi tui parol deuh kiang chungin alo mel ram maya pasal thaman ku nga chuan lalpa po nei lo chuak lok thengem nge nia in chunga khan kan ron lut zok don atia lal le upa te chu an ron dak chuak rang hle tuala an pasal tha phuar chung le an mi khwal te thinrim mel taka lo dinga mu chuan lal chuan engwang ka pasal tha ka phuar ngot nge in ni aron tivin thata thang lura chuan lalpa tuk in tuk thuan bar khama ifanu zo na che kha ila ria ang chumo
kha zona tho kha tu na hian ka zot che ani he mi hring hi I thu pe ka che ani em atia lal chhon sang chu har ngal zokin thil chiang zo ka hria du awangin dam dup hian in chung lama o atia alut ngal dai mai thang lura te po chuan thal pawng a te ho chu nor lut ve ngalin in chung an lu chuan lal chu thin rim ti hria takin na lo dinga a pasal tha thal pawng a chu melin ni china kabulai soi kha lura te khonulai ruk chua mo lo nia ti in a thin rim lu tuk chu a se chil nak nak mai thal pawng a chuan chang lovin thang lura te lam hoin he pasal tha hian ni chin deuh khan inupui turata na thadeu ka hual sak che tin ka trang ma ngai om takin min ron thrila ke chuan a mel tel muin lo kom ma chap hotila ka lo tia tlai lama ka ron hruayang tin soi zui man mi alovina chuak ngal dai mai ani kha chu tiang thila lo ti wang chu ani nge ya hei hi ka lo wang chewa soi ka ni lova dik na ka du wang zo ka ni atia pasal tha man ku nga chuan ma ni lalpo ma ni thil ti swala nulu ve tum mi hring lek moi lo ni ka khet hiam ta hetiang mi hring hi chu leilunga hianom velo sela hadam thak zok atia thang lura chuan lalpa ka zona che khamin changa ka ngaya chuti rualin he mi hring hi apu to kremna pek nge kan du dona I pasal trama ni sela kan kong em chui dal lowang chumo atia lal chuan dal te suwe in du dan in tiro hetiang mi hring ma ni lalte do ta thil zor kwal du pasal tha kalo nei hi ka zak hle zo kani atia thal punga tong chua ve ngai hau lovin thilom zia chu hailan ani bok lalfanu tluang pui hlau thonangin thila thleng don lo ni in na lang sum huna chuan lom luata alo khap nam sak mai ani chuan lalpa kan ti tur kan zota a kan chuak le ri phot mai ange tin thal pawng ate ho chu anor chuak ta a ponan wadak chuak chu zol nuam tlangwal te hriam nen lal tuala lo khat murin pakhat hian kan pasal tha te kharon chuaro chuti lo chu nung damin in chuak hau lowang atia thang lura chuan kan kong lo dal chu in tara thaber lo ti bung ve ngatin tuala chuan chuka zol nuam tlangwal te chu ama chhon zui ta si amai zoi fia taksi hian miswal lama tran chu thina ani fovania kong min lo kian ro tin na cheu kan du lo kong in dal lui tla te ro chuan ka hre hau lowang atia zol nuam walu pa chuan engwa kan pasal tha kha puar ngot nge in ni haron tin thang lura chuan in lal zot mai ro lo tin kal tlang lui han tuma ma se mi pathumi akal na dal turin an lo ding lui tlat mai khoi ma in kal lowang damin la du chuan kan pasal tha khat chuaro hun thain nei lai hian kudruakin kal mai ro aron tia thang lura chuan kun deuh chal chungin in kiang don nge kan ton lui don cheu lo ti na kol nam chu a phoi tamai chuti lai tak chuan lal chhon sang a chuan tlangwal te u an ni ho kha lo kian ro kan pasal tha kha chan tla ka nilove aron tia tlangwal te chu an kiang mai done moti line an kiang thadu ta hlek lo pakhat chuan lalpa tun tum chu I thu kan hnia langai tlat khodang min kan tua la nge kan pasal tha puar chunga an kai chua hi kan rem tilovani aron tia lal chhon sang a po chu alung oi lo hle tunge khatia ron au kha ka thupek hnial tur kama mo hau lovania atia zol nuam tlangwal chu an lal thu soi chuan hne chi alo nge ni kian tum mel an om tlat lo por khu ma chuan aning deuh nge ni asilai chu met puak turin zol nuam tlangwal chu an pungal suawa silai puak thom hria in kot suwa kiang mai lo om mong kai tlangwal chu an lon tlan lut hum mai lal tuala zol nuam tlangwal hriam nena an lo ding khup chu mu in an ma chhon ta a chung thil lal chhon sangana han mu chu vin zetin kong kha kian ro aron tile tuara an lalpa vin tak tuara chuan zol nuam tlangwal te po chu kiangin thang ruma te chu an kala midang te po chuan an zui ve mai bok chutia thang lura engma soilova kal da dai chu tluang pui chuan makti tak chuin alo thlir ve renga akiang omreng pui chuan
alo kir le mang tia lo hne min tluang pui ero chuan engma soilo lal chon sang point tlangwal za tam tak ron lut huka mu chu makati deuh nge ni ngoi rengin thang lura te ho liam na lam chu a thlir vung ringot zol nuam tlangwal te ero chu an tlom la deuh nge ni phun bal chungin an lalpa berin engma ti arem ti lo wangin an thlir liam ve ta a chuta tlangwal pakhat chuan lalpa engwang kaltir ngot nge mo kan ni le ron ti in ani po chuan thilom zia hril hriat thra hria in thal ponga khanan nula pani aruk chua saka chu an ron zuiani ke ni lo dan ngot chi ani lo thil dik lo ti tu lo humi sual vul len na ani ati sual tu chuan tuar mai turani ati ya tlangwal tinan lalpai na ki an tir chanan hria chu om an ti lai athil ti chu engpo ni sela kan khotua la ngei phuar chunga kan pasal than nuk chuaka engma tilova chu khotan pu amual photha khodoi zep chan kan sangdona sin ti polan ve bok ringmi zinga ngai dana thumun vek lo ti chiang tu tak pakhat ani ome thanglura te kalta po khan anin kulna layan thlen suan walu pa khuang ru ma chuan hetian ni kai ve zeli anok mai an chunga kan ti tur ang jo zo felila asam khai mai lom ni aron ti ya an lo thlop hlom kher mai pasal thaman ku nga chuan engtin nge kan thiang ti in por khu ma chuan ha mai tu hetiang misual ma ni lalte athil ru po si mu du chumi nok sak takan ni ka thu phei chu ni sela avai lo fun ka phel sin sak nge yang hatia tha mai du tu chu atam zo kan ni tlat walu pa khuang ru ma chuan ole atam zok du dan chu kan kalpui mai tur la ni kan poi soi tu kan zuangai lo ti tu khuwa te point hero se atia thal ponga chuan an thurel dan hria in akudon phara chuakin mipa in ti inom ve ani chuan mipa takin min ma chon turani don lom ni aron ti ya thitur tho thowa ain ngai to wangin tue motal tlu pui ve nge chu atumani ngam te reng mai ti in por khu male thang zela anon au thota midang po chuan an ngam thuan ron soi ve sap bok pasal tha kol renga chuan thal ponga chumelin nang ma chon hi thil hlo om le hu phur om ani reng hleine kan rol thar te point an hlau hau lawang che nanga thi tur au thom mai khatu manan hlau love aron ti ya thang zela chuan pasal tha aphuar na ka han phel sela keiman galo ma chonange mong kai khopoi soi hlau om zia kan hria tirange atia walu pa po chuan niro se aphuar na ka phel sakula ama chem kha in hum tir don nia ti in kachakani chuan tia thal ponga ron soi zo man chia tia be sei ti sang su ichak don chuang lo alo ti khala thal ponga chu rum devin abu ngat mai ti chuan ama chem nge hum chuan an mani khoda ya tran tu nei ve hau lovin an ding ka ve tra maya hang zela chuan in ring mo ka be rei don lo chia ka dim don lek lo che ania atia thal ponga chuan chui taka ama hlau lo tu ama ai nau dai tur si chu tha nge du tat voile khataron zuan thutin achem chu avai thapua ta ama zok chu atre ngal that thang zela chuan thal ponga zuang chi khachak lutuka dok chuakin amal pui akol nama zai roin atlan tlang daya thal ponga leya tumle chia chu athen sok mai amal pui atanga thisen chuak zai chu mel zokin room hutin thang zel lama chuan atlan chuak le ngal puwa ta achem chu avai kwal zui puat bok thang zela chuan lo mel karin a om zona chem ron thlok phei chu akol nama lo dangin avir kwal pui popa chuta akiwa anar konan ngok chor mai chu rino chokin anar tang chuan thisen hi aron bongal hak thang zela chuan bo zui zatin akol nam chu vai kwal popin sir lama persona akol nam vai chuwa thal ponga na lo dang tleu chu rang lutuka pot le tina vai non le sak chu thal ponga tan chuan rang tama ma ani thang zela chuan zo fello loang ti inatol naya akol nam chungil taka nor ko phei zokin anak hliam to bok ne
thang zela kol nam ron dok zok chu alo dang man lo chiang hle athin nuna lut polin avit na boka anung lama pong zor mayani chuta pot phoi le zoka vir thut pa akol nama han vai kwal le chuan thal ponga lu chu a thlo zui ta anau te pani hlau lutuk chu an lo khur dar mayani chuta walu pa ruma chuan a kut ben thak thak pain kha mong kai phubalak na ani kha ti in thal ponga nau te pani chu a ko zuya nangni pani hian in ho tu pa nungi in zui ve ngal donem ni enga kan nula chu in han ruk chu a reng kan nula te kharon hruai te u atia cheni te pani poron na in walu pa chuan le engtia ti nge in du tia zotin cheni chuan ni chu mel wangin an kal konga an chungan khosak dan te chungai tua chuakin dam tla kan ni lo atia ro ngai poina lo tui ni ve wat walu pa chuan ole kha atuar tu le du dan ani si chuan kan ti hlotlin nge angai don ani ti in thal ponga nau te pani chuan ngai daman dil chul mai thang lura chuan ngai dam dil le tur si chuan enga in ti ma ngai tuana in man lo in tor nge chu angaya chu in ngai dam na ngai mai ro atia chu mi te pani tan chuan nung dama om zui zel chu a be sei om talo kher mai pakhat chuan kan pasal tha khan min tilwi lo selang chuan kan galve haul wang atia ro ngai chuan ti lui chuin wang si lo ve nuam ti mel taka kan nom chen na turin ni in ti lai khan min nui vel chu ani khale haron tia wal upa chuan chutiang chuan in lo tong khum ve mo eng chuan lam mai na chan thei lo wang cheu tlangwal teu atop khar thuai ru le atia por khuma kol nam chu aphengal vuaya pakhat jok lu chu apera nol pakhat po chu chingnerwal zinga tel thar deuh thanji ka chem chuan phel phok khopina ron sat vele a anula ru chuak tu te an then fai nuwa chuan ruang chu thingkunga langsar taka khain khuat lai to bok ne mundanga kal lovin chulaya chuan riaka atu ka an kholama le chu an tum ta ani zanalo ni chuan thang lura chuan kho chunga lu le zok adu thu soin nakala hang zela le por khuma ba ka chinga le tonan nan zui ve ngal bok kho chungan lu chuan lo re deuh thapin chhun lama an thil ton wang ni mo lal ina chuan thoma thale thang lura chuan lu ngal mai tuma chuti lai chuan chinga chuan lo pot dingin lura loading lokte engti turin nge lal ina hian lui tum reng khatiang thil then nuwa kha chuan an lom vak lo mai thei che ani atia thang lura chuan an lalpa khamiti kani ya min hove haulawang lalina lu ka tum chan dik takero lalfanu mu ka du wangani atia chinga chuan ole thingkon phena hian kan lo nga kang che ti in thang lura chuan lal ina lu chu adil ta awatang chuan lal in chunga lo indom kun mek luang pui chu adak zoka kong kalamatlan maya hantum chu anaw reng pui chuan lo chelin man mo su in sum hun takani atia anaw zok mani sela tun boruwa ka hi chuan apui tling zoka trang tlat lu turan ti nuwa chuan thang lura po penin lal chhon sanga chuan alo mel kar maya engti tura ron let le nge ni ti sual dang kan nei le ta em ni atia thang lura chuan enge mohan soile lokka du wanga ron let kani ti in eng thu nge ni ta alo tia kan soi ngal mayanga voinei kho chunga kan che dana khan ngai dam ka dil che dikna du tak mini ti ka ria tin ke hi chia pui khuwa ni lovin mong kon lal tu pa kani kapai mong kon lal ke rang fa ming ko ani ya kapa hian mong kon kho kiang loka sangal khong ranga khuwa sa tin heng hi ka soi kher chan chun nang angalal dikna du hi mu turan wang ema ichunga kalom le ani keini hi engtik lai point diknai von tlat chung chu ilama kan tang rengang an ti chu lal chon sang le au pa te chu an thungil zot mai a chan chu lu sei khoro pui ber mong kon lal tu pa alo mi khwal reng tlatani lal ke rang chak zia le tu khuwa maina an do ne ngai lo thu te khothum tang rual po an nor tlom thak thei thu te
lal tha le ngil nei khua le tuite ngai sak em ani te thlengin an lo khe ve tlat lal chuan wai enga lemin ron chan kual vel chu tlema lu sei fa piang to zia kamiza ber poi kan lo soi man lek lek ani chule aron tia khon bolu pa te po nui hai lovin thang lura chuan ahun lai kha chuan angai tlat ani min khe thiam don nia atia lal chuan ni e indin huna kha chuan a om ve tho mai tuna je chuan lamtang tha kan nei ta boka kan then khua te laka po tlom o kan chua reng bi ka ngai to lowang tum nei rana ti in thang lura chuan lalpa I mel ma chu ka mel ma an nia I lamtang chu ka lamtang te an ni eng har sat na po tok la I chin fel zo lo chu kan ne na in tharung hau lovin ron soi zelang che tin tunai thil soi ka han soi chiang deuh te atia lal chon sang a chuan imong te ka han hung rem le phot lamole nui sang lo tin thang lura po chuan thut mun arem ve ta a sai tluang pui te unau mak tiero chuan lo in mel rala reng pui chuan a u chu chai fiamin tuna chuan lu sei khoro pui lal mo tur chu ka lai zon nge hi ani awahan nuam tak em atia a chung ril takero chuan a thik thung chimom viau su lo ti ve in a mela ero tluang pui chu a hlim ti hai ruala ni lo apa telam ve thung chu thang luran an buaina a chin chuak a hriat du thua soi wangin lal chon sang a chuan an buaina ching fel thei tu tura ngain heti hian a soita ani thlasik voi ni vel liam ta khan kan then om khuwa zong khar pasal tha te le ka pasal tha te aramri chung sang anin muthiam lova zong khar pasal tha ri chu kot thoma sa in kan pasal tha pakhata om an ka pa ka po chon lovin a thi nga lani chu kan pasal tha dang ten en liam theilovin an ka ron ve ta a an pasal tha pahni le tlangwal pangang ngo chanin chu an lal thang sai lova so na ngai thiam tlat lova kut thoma sa ni po ngai tualovin phubalak nan kan chikhuru chumin nei sakatum ta a ke ni aya kholian jok le pasal thanga zo kan ni boxia ui te maila kami te ma khuwa ka ngai wangin aduap zo ka tang lo thei talovani chumin nuwa thang sai lowa chuan I chikhur hi ikuta om leidu chuan I fanu te pahnia khan ka fapa hian du thangin na nei turania ti chuan I chikhur chu ita ni le ba ka keini khoni po kanin zomna thasot don ti na ania chu irem tilawani chuan karunang che min tia tlangwal kanin nga leisia poi soilo tena an torve lo nan ka fanu te chu an la no pang si ne pasal nei rualan la ni lo tia changin ani la chuan tun tu ta ka tilo keini po mo nei turin kan la in pe heklo kanin pe dun hun kan ngak top mai niang chu atile zela ke point o ka po ve ta ni tia chol datin thang lura chuan engtin zel alo ti mana chuta lal chon sang a chuan kan hnung lok thade voi khata liam trok o me an pasal tha te lo kalin anin pe to thuan ron soya ka fanu te an mu chuan pasal nei rual an ni to hi ti in nang ni po inin pe to hi kan lal fapa kan ron kal pui thuayang an tia an local nai to in karing an ril rheom ka hlo wangin ka fanu te po kalak hil lovani atia thang lura chu ngoi wanga chuta tluang pui te apa thu soi wanga hlaumit meng pu mek te chumel zavi lalpa lungai su khuwa kan pan photanga harang takin kan ron kal leang chumi chungan lo kalani chuan lo chel khomuan dan zongla lam kaliron tirwat donia ifa de chu andu mia lo le an mangai mia lo hne na chuan an kal lowang chu mei pui pasal tha rang ruma fapa hian kapa ming chalin ka tiamani atia lal chon sang le au pa de tan thok huaina tham ani nge yang le he ka wa han lom em ka ha dam huai mai englai po min del reng tu chula kian ang huayani e atia upa pakhat chuan chu mei pui pasal than ti huai kha ipa mo lo nia atia thanglura chuan o ni e tialo chang mai ole lalpa thamuang takhan lo omro engma hlau tura omlo in buaina chu chin felania khoi nge nulalama hian kanin son ve to ange ati zom zata lalpo chuan nui var vari kan lom le mai ni e vain son to takte
tlangwal tan chuan kan kianga thut ve reng thua lo ve alo ti ve bok thanglura chu tluang puite u nau bula chuan in sonin an bula aron thu chia chu an u nau chuan lo chelin reng pui jok chuan ulur hori lo mai ro kapa thil soi khan min thong lutu baka in ho huna zong kharlal fapa chu lo kal se tu hinge min than jok dona hriat si lo ka hlau e mai hatia tluang pui chuan engma soi ve lo na a amit menga reng pui soyang tho chu amma a abei sei ti alang reng lungai su indu lo chung chu tu manan hruai lui lowang cheu ti in reng pui chu anung zanga beng thak thaka an ngoi deuh thap lai chuan reng pui bok chuan tiru zau do lama son in son dayang u ti in tluang pui chu thanglura si chat chuan a thua atlan chua kang ti hlau me hle thanglura chuan min van chel nget em ve katlan chui hlau de vem ni atia tluang pui po chuan o tina lo chang mai akuta khur deuh der dana apa thu soi khan ati hlau hle ti achiang khop mai reng pui chuan ulur ke chu hreom ka ti e mai kapa te kan di langa kan pani hian kan ron zui ve mayang cheu o aron ti le hluai to a thanglura chuan e lau ma ta cheu khuwa kan le tanga kan ron kal le thuai don alom chumi huna chuan in har sat na zong i kan su kiang vek doran a ul zong in thil ngai tua tlat lo ula atia tluang pui chuan engmo ngai lo thanglura chuan ti in kholama kir le chu ngai lo ti chawa changin achel nget tul mai thanglura chuan chu min rumai don ti na emni an ti chuan an u naw chuan an nui chuak hoka chuta thanglura bok chuan ngun takin lo ngai tharo u naktu ka kan khuwa kan pan nge angai kan pan lo ani chuan ka pa ngai dan ani don lova chu nakin zelatan kan kong ti ping thei thilani kan ho chungin engma thleng man lo tura ngai la thom dana tang po hian an ni lam po an ron lan mai arin om lo an lo lang palta ni chuan thatakin in lo dong songa arang theyang berin lam kal in ron tir wat donia chel khotlai dan kongin lo ngai tua mai ani yang chu atia an ni pani poin an lo ngai thauluk kher mai leng not ara khuan tak al ala chuan thanglura poin ngak tua nei ti hre chuakin kakal to ange ka soyang khaneng ma hlau su ka thil soi khar khereng ula ti in nanin then ta a tluang puite u naw in chung an pen lu rual chuan tuala thum thla in a thian te ho chu an ron chuak phak por khu ma chuan iwan reive I cham hlen don tai mokatia sin atia thanglura chuan enga min ron zui ve kherni lo ti hlukin an nui vur chinga chuan lura kan palai ngal mai don emni atia thanglura chuan nui sang chungin a min sania man mo ngai love amaro chu min chu pui thei tuan om don tlat maya ven devero angai donani atia chu engi ti na nge han soi chiang te yu te kan nia kan bula zep tura om chuang hleine lo ti le in thanglura chuan kot chuat thleng photila ka khil don chewania tina pen saw zui poka kot chuan thlen chuan thanglura lam chu an hoi thap ka thil huwa chi tak mai an chunga thlena wangin lalpa hnena po in lam tang kan nie ka ti mak mai ani an ti te ya por khu ma chuan I thil soi mai chu an lalpa chuan a chu pui don che ti na chu ani em long mo lo ti in thanglura poin an khothen om nena an buaina zong chu a khil ve ta a por khu ma chuan zuri taka an ngam lo chuan kholam kan pan main kan nor sak mai don em ni atia chinga chuan an lalpa kha midik takani a midik te pui chu kan lal ke ranga tang to kan ti thina ni khamo lal nena po soilan ve hrim turani chu ba ka kan mo tu te khuan ni hi atia thanglura chu anui khi suk mai thang zela chuan ka u idu le la cham ri tamai che tha tham re chi an ni lo chu kapa te hena chuan ka lo soi mayang atia thanglura ero chuan nilove tia kal zuin an thian te omna an thlen chuan a then phei chu an lo nar ka to mai
atuk jing ma taka an kholam panin an jinga meichian telve ta ka wangin an muang ta deuh hleka karazan an riale zak zak nu tlai lam lo sul ho hun vela kot chua in chir thlengin wal upa ru ma chuan tlangwal pakhat chu lal hne chin ril ma sa turin na tira vai bel beng ni zuk chungom vel an chol nuwa chuan kho chung lutin alo mua piang te chuan an lo nui var mai lal mual an thlen phei chuan nu naw le pa ho engemaw zatin an zui to lal tual chu thlengin lal pa le opa te chuan lu ka sanga an lo ngak thapa rang ru ma chuan khaile kanula te him ta kan pasal tha ten an ron hruai le the hi alom om hle mai an che dan chanchin min ril turin wal upa khuang ru ma ka some atia wal upa po chu lal om na kianga chuan chhozui ve ngalin che ni hruai lui tu te hnu an zui dan te zol nuam khuan che dan te le an lal riat puina lova thil ti ani awangin ati tu te an tha thu le zol nuam khuwa te chu thiana an siam tak thu te an soya mi puide chuan kutan lo beng dar mai walupa chuk nuwa rang ru ma chuan hetlang kan luana po hi ala rei lo via wa ma se buaina eng mo kan tok ve ta nual mai amaro chu kan ching fel thei zela kan ching fel zel bokang hei hi mong kai khuania kan to chu kan phange ngei thin atia au zui darin chumi nuwa chuan an trin dar le ta ani thang luratena khuan lu nu loka cher hlun lama chin bi tura an tirte chu phuai deuh fuwa pinan ron thleng nol maya rang ru ma chuan engti ziange chin rep nu te po in an khale halo tia kan ron kiar le lam kha sapuin min chia maya min zuan fu thadu mang silova kan kiang lok atangin min room thaya kan tlan na lam ngai tu lek lovin kan ron tlan siama sapui thomare nuwa kong kan bo ti der mai kong kan zon na lama kan muan pha ba ka kan por ta phing pheng mai ani hi atia animo eng po ni sela in thuron hon su han soi te ule atia nia kan mi zui te khalal in thleng kan zuya an tong thom po in nuai tangin kan ngai tha an rel dana chuan ni somaral nuwa chi aron tho chua tual mun mi te hnunga an tlangwal zong deuh tho thok chua ka min be thu tan tumani om zia bera chuan tual mun mi le chu ral matonga manan tummani ber chu atia ni som chu an thurela tonga chiarin ti na niang mo niang zan nge kalto tin kan ron let lama hian kan bota ne ni li zet kan manga voin hi aninga na chi ani atia ole alom ome lova ha dam phodo ti in an chua nuwa walu parual chi na chuan an ruwa man chu athavia wa an ngai ni mai thei ma silangai tua kim loan nei tlat tual mun mi te in phenna na mang tur chuan khuan ron lu ma kan tlangwal zong an ko chua ma sak lo chuan engtin nge min nor ngot theya nor turan nei mai don lo ti na ani khuwa chu ti za an ron lut ve ngam om silova ati chuan nui hak hloma rang ru ma chuan chulam chu eng po ni sela lo in ral in ve dan tur kan soi ho thuai angai don ani tin upathang do la chuan zanina pasal thale walu pa te ko khom ngal mai awahan thadon ve aron tia ti chuan zan lama ral rel thatle tura da in midang ho po chu an trin dar ta ani chunzom zel tu